Chuan ani savawm nen khan kha savawm hi ka hriat sual chuan 12 vel hi kapin ka hria. Aw nia 12 ka kap ve. Savawm nen khan in innuai deuh a ni lawm ni? Sawi deuh a awm tlat. Ni e. Ani chungchang tak a ngaihnawm ang. Nia savawm nen khan kan innuai a, a kha kha bul deuh atanga sawi te pawh ngai emaw? Aw e a tha. Nia. Savawm nen kan innuai vak mai han tir ngawt kha chu ui awm ve a. A bul thum deuh a han sawi kha a ngai ve a. Nia. I thian dun mai kan ni kan riak a, khami tum kha mak khawp mai kan ram vak reng reng mai kha. A kei phei hi chu tian zing dar thuma ka chhuak te kha zan dar rukah dar sarih leh dar ruk inkar ah khan buk ka thleng a ni. Ka nghal rual um kha ka chau lutuk a zawl nghak ah thlek in ka han um a, chaw ka fun si lo a, ka chau khawp mai ka thianpa phei chu ngaih hi tha lo a. Chuan khatiang khan kan chhuak a, a kan sawi tawh ang khan engmah ei leh in nei lo kan ni bawk a, khatiang kha nupui fanau chawm te kan lo ni ve a, kan sakah kha kan innghah kha a ni ringawt mai lo thei lo a. Hnem ngaih hi na a. E, local te insawn leh ang a tia kan insawn leh a, kan han pel leh a, chutiang bawk chuan zing dar, a zan dar 12 atang khan ka chhuak ta, ka chuan ka zan pel tho a, chuan sanghal hi khawkherh ei hi lo awm a, chuan kan ve a mahse ka kap thei lo a, chuan ka chhuk kha nghal rual ka tawng ta, ka um a ka kap hlei thei lo a tikhan, mahse rual rawn su ropui lutuk kha zawng hi ka tawng ta. A khawngaih zawng pawh ni se pahnih kan nia kap mai ang ka ti a. Khan kan han kan kap a pachal leh patuai hi ka kap thla chuan chumi ak chung chuan khan haw lam pa ni chuan kalna kha ka ti ka um zel a. Chhal rual chu chuan mahse ka nang ta chuang lo a chuan bukah khan kan han thleng thla kha a kan thahnem ngaih khan a khawp mai a. Chaw kha kan nei mumal tawh lo zan khat kan riah leh kha chuan chaw kha kan nei tawh lo tih kan hria. Mahse thingsimim kha tlak hnem em avang khan thingsimim leh zawng sa te kha ei ila zan khat hi chu riak leh mai ang ramdum lamah i pel ang aw kan tia zawng sa te kan chhum a. Thingsimim kha kan buk kawt ami kan chhar a tikhan kan ei ta chuan kan han kal ta a savawm khimi ramdum lamah chuan chuan kan han bei kha dar thum a ni sana kan nei lova kan sana neih kha a lo thih avang khan tui a lu avang khan engmah hun bi kha kan hre ta chiah lova chuan tikhan mei kan chhem a kan kal hma deuh hlek a kan ai ta khua rawn eng tan e tih ah khan kan inthen ta a tuk kha chumi chu inrinni a nih tawh avang khan Engpawh ni se, vak ila nang helamah a chang lam huin kal la, kei helamah kan chho anga, kan va i vak ila, sa pawh kan hmuh pawn uluk deuhin kap ila, kan kah thluk chuan inkuk mai ang kan tia. Tin, phone te la awm ve lo a, engmah in han inbiakna tur ang a awm lo hrim hrim avang khan. Chuan kan han kal kha thui ka la kal lo tih ah khan a rawn ri ta thuai mai a, a huk ta hulh hulh mai a. He ka thianpa chuan savawm a kap ta tlat mai a. A khaw nge, thui tak kal lo ila a chinchang kan lo ngaithla nge, a rawn kuk hlauh mai thei a ka ti a. Mahse, engmah kuk reng reng a awm lo vang khan a, i kan thu dah khan kan kah thluk chuan kan inkuk dawn e kan ti si a, a kap thlu lo a nia nge, a kah chu kap fuh nge ni tih kha chu ka hre thei a, hriatpui thei a. Chuan kei pawh chu ka pel a, savawm pawh chu ka zuk tawng a, mahse amah kha ka hmu thei chiah lo a, chuan kan eng emaw ti tih kha kan inchhuah ta, chuan ka vak thui ang reng khawp mai a, chuan ka haw ta, inhlahna tur kan ti mai a, hei hrawte chawfak kawn kan tia, tuna kan yma president hi nia chuan an vanglaia an han pal pawp tu an nia chulai phei chuan ram dum kan la ti lo a chhangphut ram kan tia a chhangphut ram kan han tih na chhan chu sa te kha chhun pat ah te khan tla mai mai kha an nia chuan tuna kan yma president hian chulai kawn nuam deuh mai ah chuan chaw fak avang hian tun thang thar te pawh hian e pu hrawte chaw fak kawn tiin kan han ko a hniah khan kan tar chhuak ve zawk duh a. Chuan chutia kan han kal tah chuan hrawte chawfa kawn kan tihah chuan a lo awm ta si lo ah chuan buk lamah chuan kan haw thla kha a lo awm a. Tah chuan e enge ni ta i savawm kah su enge a awmzia ni a ka ti a. A lo bung puk kut kut a, a nak hi ka tum a, ka va kap ve tawp kha a ni mai. A bak kha chu ka sawi thiam vak lo a, a ti ringawt a. Chuan chaw kan nei lo va, thingsemim kha kan chip a, zawng sa nen khan kan ei ta chuan a inti pasal that lam ni hauh lo se kan u ten ni a, a hminga sa lo tlem a lo kap ve hnem hret ka nih avang khan ka han inti pasal tha lui ve nih chu. Chuan en miah lo a han hawn sana han hawn pui khan eng emaw chenah khan thil fuh ni thei khan ka hre lo a, tin sa kan kan fuh ngei tih hriat a um loh kha chu tha lo ve kan tia. Chuan ngawi teh i han en ang kan tia kan chho leh ta zawng sa nen chuan zawng te chu kan ak chho ta hetah tlang sangah kan haw nghal dawn nia kan tia. Chuan Sanghar lukhai kan ti mai a, chumi mual ah chuan buk hlui a awm a, tah chuan kan ip te te kan zawng sa te kha kan dah ta. Chuan kan han phui thla ta nih chu kah hmun atang chuan. Chuan kan han chhui thla kha tlan thlak pilh nasa mai a, khua ruah te sur hlim te a ni bawk a. Chuan hrawt te zofa kawn kawr kan tih kan han thleng thla rawih kha. Ka ngaih hi tha ta tlo tlat mai a, a nak tum a intih rual khan a pumah hian a kap a mawn chawk a ti. Savawm hnu kha kha a kawr kan takah khan hetia li lam hawi hian a hnu kha rap tlat mai a ni. Tui kha in ngei nia hriatna kha ka nei ta tlat mai a. Chuan kan han chhui phei leh pik khi kan lut ta, chuan lungpui hi lo awm a, tah chuan kan han chuang kang a. Ang, ngawi teh, thingsimim kan ang ang te hi chip leh ila, mei zu pain kan tia kan chip leh ta. Chuan pik khawp mai a, kan han phei leh tur kha i dite eng pawh ni se silai kha nang chuan a mu kha thun lo la, kei hian kan thun anga amara chu hum kha lo hum chhuak ve hrim hrim la, engemaw rik rum thil a awm thei kei hi a hmasa ka nih avangin ka ti ta. Chuan kan han phei kha kan han chhui phei zel mai a, pik khawp mai a, a engmah kha hmuh theih loh keu phei zel kha ngai ama kalna sul hnu nen khan kan keu phei kha a ni ringawt mai a. Tichuan kan han phei zel kha lo fing khat chu ni veng a kan han kal kha eng huau deuh hi lo awm a ni, thang thang va nem hi lo awm a. Chuan tah khan a pal kaw phei san mai a, chuan a piah leh lawkah hian inchhung dung zet zawt chu nia nga tih hian thangpui hmun arthla dawnpui hmun hi a awm a. Kan han ding kan han ding chawt a khami eng kan han thlen khan. I hei nia kan in koh dan kher te pawh khan han in koh tel hei mawng parh kan in ti mai a i nia khatiang te khan kan in koh a keini ho kha ram chhuak thin kha a hei mawng parh helai hi e tunah hian eng pawh ni se chaw kan ei lohna te rei tawh sia a I salai pik saw kan thlen chuan a lo la bawh loh chuan i haw san mai ang hmiang hei naktuk chawlh ni ni bawk sia ka ti a. Ni e, an ti zo chiah mai kha le kan chhak atang a rawn huk ta vak mai a. E, kei phei chuan a hran ta anih hi ka ti a. Vawi thum, vawi li vel a huk khan savawm lu kha ka han hmu ta. Chuan ka dinna kha ka lang sar khawp mai a, chuan a rawn tlan thla chak khawp mai a, chuan ka silai kha ka la rawk a, ka kau a, chuan ka hmaah hian hling khang kak, hling khang kung a kak vang ni lo, a to kak zawk a kha a awm a, chuan ka hnung hlam velah hian dite kha a lo awm bawk a, chuan khami kak kha ka lo tum tawp mai a ni, chuan a rawn thleng thla a rawn dek chak khawp mai, mi rawn tum khawp mai, mi rawn hmu chiang a. Chuan khami a rawn thleng thla hlawl kha kan kap ta thuai mai a, a bek rawk mai a, khami a bek rawk kha tian a invial a a let thla pa khan ka hnung ami dite chu a ke rek ah khan a ni seh hlauh tek mai a. Kei kha chu vawi hnih hnung lam hawiin ka zuang a, nge tikhan ka sawt thla auh auh a. Chuan ka thianpa kha ke rek a la ta tlat mai a, tah chuan An han lum tha ta kha. A vai khan fit 127 an tia an han teh khan ami lam kal leh ten an han teh khan a tan ve vel hi chu niin ka hria. Khami an lum thlak tir khan han kah leh mai ka tum a, mukhat hi ka la ah chhuah vang khan. Mahse savawm nen khan a inbel bawm ta tlat mai a. Kah chi kha a ni lo a, ka kah kha chuan a tum a zawk zawk ka kap ngei ka fuh ngei ngei dawn sia. A hla lo a. Chuan a chanve vel an han lum ta khan aaa hi rawn ti ta hei mang ang deuh mai hi rawn hian a rawn au ta a. Chuan e khai ka tia ka silai kha ka paih rawk a ka chempui ah nen khan ka phawrh ta ka tlan thla ta. Chuan tah khan nia khalai hun chuan kei hi pheikhawk ka bun ve ngai lo a. Ke lawng hian ka ram vak a maw? A thing siling hling hmunah pawh hian ka kal ve zel thei tho a thiante kalna apiangah hi chuan pheikhawk ka bun thiam lo hrim hrim a khalai hun khan. Ke va char awm viau. Ke hi a inphuai ka tia maw? A balh a balh dan kha khak tlat mai a, a ti char tlat mai hian a awm a. Khami a chhun pelh kha chuan buaipui hi a ngai a, i hling kha chu thei chu ka ngai tho a, chutiang chu ka nia. Chuan khatia a tan ve vel a an lum an au a kan um thla kha ka um chak leh lutuk a maw? Tih kha ka zuk thleng thla rawi leh lutuk a, tah chuanin kan sat tur chiah kha i savawm khan mi rawn din ta a, chuan kan inhmu hnai khawp mai kha tiang hian savawm hi a nung nen hian kan la inhmu lo reng reng ka indin dan kha rap thlak tak a ni. Chuan kan han ka vai hman thlawt lo a tikhan mi rawn vai hmasa ta. A naupang kum khat mi vel hi a bekah beng ila chutiang ang vel chu niin ka inhria mi hnehsawh dan kha. Chuan ka phal tawp mai ni. Chuan ka ding lama ka chem ken pawh chu khawi lamah nge per pawh ka hre chuang lo. Chuan mi rawn bawh leh nghal a. A upain savawm chu hmai eng hian bei duh zel a ni an tih kha ka rilruah ka hre reng a. A hnar vel kha hih khawh vek mai kha ka hlau khawp mai a. A ka hnar a seh ai chuan ka hmai a tih chhiat ai chuan ka tia ka kut vei lam kha ka pet ta ringawt mai a. Chuan mi rawn hap a ka kutah hian chuan chutia mi rawn beih lai tak chuan Bite kha khatia mu savawm an tho ta kha mak a tia. Chuan a rawn mu chung khan hetin a rawn hawi chho khanin ka ke kha hmu ta maw? E mawng par chu a bawh bet a ni a tia thei leh thei lo khan a rawn tho a chuan savawm kha a rawn kek ta bakah khan. Chuan ke thawh khan tuma kaih thawh khan tuma a sak ve thut mai a ti. Chuan sat rawh sat rawh i rawn ti a a tia vawi hnih hi. Chuan chutia kan hawi kual vat ah chuan i chem thlauh kha ka hmu mai a tia. Chuan kan la leh mai a kan lak rual khan savawm kha rawn ding a maw? Mi bawh pe ta kha tho ve mai. Mak khawp mai. A fing a ni ang kha savawm kan tia. Chuan khawnge ka chem ka tia kan zawng kha savawm kha kan bulah la ding tho a dite pawh ding tho a. Khawnge ka chem ka tia savawm pawh ding chu. Dite khanin thei leh thei lo khan a ke kha rawn rin ngam tawh lutuk lo vang khan a rawn sat ta. Hemi a mit a mit khur hungtu hi a rawn sat a sat bal a, a sat thum i ti zawk ang aw chutiang chuan a rawn sat ta chuan a liam ta zuk a chuan kan bul atang khan a kal ve ta a ni. Nia kha savawm kha kan inbeih chhung kha a rei lo mahse kan hah a ni. E kan hah khawp mai tin thih kan hlau ve ve a khatiang khan kan han inbeih a tichuan E kei kha thi tura in ngai ka nia ka lu atang khan thi kha tian ka hrawk vei lamah tian ka bek vei lamah khan tir zur zur dir zar zar mai kha nia hei kan hah chuan thi a lo chhuak chak a tin a bik takin lu lam chem phei chu a leh zual kan han tih hi. Hetiang hian e dite a han en ringawt mai teh ka nghawng hi ka thi ka thihpui ngei dawn a nih hi ka ti a a rawn en a engtin mah awm lo i thi lo vang a ti ka khawih ngam bawk si lo ka bekah hian tin rawn luang tha a ka khabe ah ti khan a han en leh ringawt mai teh engtik tak hian nge awm ka ti a. Kha kha a hma kha te kan a in din hlut ruala mi rawn chum na kha nia maw? Ka van nei alawm, a kut kha mi in lo awk thung lo sela chu ka fawk tui te hi chu phawrh a a phih chhuak phei vek ang chu mawle. Ni chu chak dawn mai si a. Nia, a chuan e engtin mah awm lo ve a rawn ti leh ta a. Chuan tah chuan zawi te hian ka han khawi a, lo him pial mai a, ka lawm khawp mai a. Chuan chumi veleh chuan ka kawr chung kha ka phelh a chuan a hnuaiah hian high neck ka ha a, chumi high neck kawr nghawng nei a kha ka phelh vat a keimah leh keimah kha ka intuam ta maw? Chuan ka intuam zawhah khan ka thianpa kha ka buaipui leh ta. Chuan ani lah khan a na ti si a, e changkhat tih te changkhat ai sei tih vel kha chu kan ngaihven meuh hman lo zawk a na. Hemi a ke ruh bawk a sehna kha hik sia maw? A tha kha lang chuak mai a, pasal that pawh ngai khawp mai chuan thawkna kan nei bawk si lo, tui kan nei bawk si lo, a tui inhal lutuk kha tui chu min zut chawi ringawt mai rawh tih Khatah kha chuan ka zep lo, ka ngam lo a ni. A chhan chu savawm kha a la tlan chu savawm kalna lamah khan kal a ngai si a, a la nung khan min kalsan si avang khan ka sawi ngam lo a ni. E, i i chil kha lem ngat a, i chil kha chhak miah lo la lem char char la kha kan ti ringawt a chuan ka hnem ringawt a chutiang chuan. Chuan a chil kha lem ta ngat ngat a ni ang chu. Chuan ani pawh ngawi ve thei ta chho mai a. Chuan tlang samin kan han insawr a, chuan ka jacket ban kan tan leh a kan tuam a, tichuan engtin nge ni ang kan tia e a hun lai kha chuan a rap thlak a, lung te pawh kha chhia chhan tu kha kan ngai a ni. Pakhat kha pangai kha awm leh se a hmunah khan kan sat tum tur a nia. Mahse kei lah a chhan tu ber lah kha a tiang khan mi lo sawi sa bawk sia. Hneh rual pawn ni lo an hman rual nei tha si a. Nia e rap thlak tak a ni. Aw khawngaih tlang. Min hneh In mang ang dawn lutuk a khalai velah khan. A in tah in tap in tah nui a ni ringawt mai dawn ni in tap deuh thawt thawt a ni deuh mai e a tiraw. E khai i ia khalai kha ka la sawi chiah lo a chuan khatiang anga kan han in bei chho ka mang ang lutuk kha a silai kha ka han la vat a a kal leh vang khan upa in a tawm seh chu tia tlan daih chuanin an thi nge thi lo tih hian a en leh duh khawp a nia tih te kha kan lo hre ve vang khan A, ka hlauthawng khan a rawn kal leh reuh kha chuan engmah hmanrua kan nei si lo a, min seh leh dawn khan ni ringawt a. Ka tia silai kha ka han la vat a, chuan ka mu ka thun nghal a, ka tlan thla leh nghal a, ka thianpa lam hawi chuan ka mang ang lutuk kha, a, ka silai kha mu thun sa han ka kap karah ka dah a, chuan ding lamin silai ka dawm a, vei lamin a lu ah a khawnge kan tawngtai ringawt mai teng che ka ti a, tikhan kan tawngtai a, tawngtai pawh kha in tawngtai rei chu har khawp mai, a chhan chu nia savawm pui reuh kha engtin nge a rawn kawm leh ang tih ber kha rilru a har lian tlat mai a maw. Ka ti lai in mang an dan tur kha. Chaw kan nei zan khat kan ei tawh lo bawk si nen maw? Aw. Chuan e tikhanin a engpawh ni se kan awmna kan awm reng chuan tih hi kan dinhmun a ni tawh a, upa in a sa ina a seh savawm ina a seh chuan a en leh duh e an ti si a haw teh inthiar fihlim chho mai ang engtinge kan kal ang kan ti ngaihtuahna hi a tawp vek mai ni kei lah kha ka kut a seh bawk si a khatia han chhip phurh dawn ila ka nghawng ber khan a bawk si ka bek a lo seh thler bawk si a chet dan kha awm lo lutuk a chuan a engpawh ni sela Bung bula tikhan sakhi bawp bai ang khan ti chho lah chuan i mawngah hian ka rawn nawr ang ka ti a maw? Hello. Aw hre e. Aw hre thei e. Aw hi hnim deuh hlek a. Aw hriat lo deuh pawh a ni maithei. Aw. Dawn e aw. Nia. Chuan tikhan sakhi bawp bai khan a chho ta maw? Chuan a kan han nawr chho ta. Khilai kan inbeihna a lak tan tirna vang zawlah khan a han awm hman a. Chuan Kan mang ang khawp mai a tih ngaihna kan in hre lo khawp mai a, zial zuk tur kan nei lo a, damdawi kan nei lo, tui in tur kan nei bawk si lo. Phone te chu a rim a rah hi la hriat a ni lo hrim hrim a. Chuan engtinge aniang i duh thlang rawh le, ka awmpui ang a, min awmpui rawh i tih chuan ka awmpui chenga thenrual te min rawn zawn i nghak ang i tih chuan nia kan nghak mai ang a. Mahse ti hrim hrim chu ka tlin chuang lo ang. Zual ko, zuk zual ko rawh i ti nih chuan ka zual ko anga ka ti, i duh thlang rawh ka ti a. Tah chuan e ti ringawt a ka awm chuan eng keimah hian ka tlin dawn lo a. Chaw kan nei bawk si lo, chhuakna pawh awm bawk si lo a. Eng pawh ni sela haw phawt mai rawh min ti ta. Chuan amah pawn tun thleng a la sawi chu khata kan ram va savawmin a min chhia, min kalsan atanga darkar chanve ai hrehawm hi ka la tawng ngai lo ve ti mai ni. A khua har hle ni. Chuan nia khatiang ang khanin kan boruak kan awm chho ta, kan kal chho lah kha ka hmanhmawh si kha ka lu kha rawn thi leh ta, kan thi dang leh ria kei kha kan mu leh ria hmanhmawh nak lai chuan mahse an reh a an ziawm takah khan chhuk lam a ni ta a, hrawte chawfa kawn atang kha chuan ka kal ta zar zar a. Chuanin harsatna awm tawh loin Pathianin min hruai ka ti mai a. Chuan Ramkhekah hian Pu Thanzuala leh Pu Rosiama ramvak tur kan han intawng ta hlauh mai a. Pu Rosiama nen pik deuh mai kawng si pik a ni. Thang pik tak mai a nia. Kan pal kuak tawk tawkah khan kan inhmu phut mai chu. Ehe Irene-a chu enga ti em em nge van thi nasa ve enga ti nge enge awmzia a ti a. E hei dite nen savawmin min seh a tikhu nge dite a ti a ani chu a sehna deuh hlek a ke ah te a seh a kal thei lo a kei hi ka rawn zual ko kan tih lai kan sawi kha chuan ka hnuk te kha ulh ta maw a i enge tanpuitu te kha kan ngai lutuk a kan sawi hlei thei lo deuh a chuan Thanzuala rawn tlan phei leh a a ani kha chuan mi a zawt chi khawp mai a khatia keimah chauh kan haw ta kha chu a ni kha a boral ta niang a tih kha ama rilru ah pawh khan a lian deuh man chu aw kan ti deuh a e nia tin lo ring pawh kha ni sela ka hawn san a a khatia thia han tih hlawng tlawng tlawng kha chu min ring lo deuh a enge engtinge kan sawi ang a ti lo tur deuh ah kha chuan min ngai ve te pawh ni mai thei a te kan tia khatiang ang khanin e an ni khan tlan leh ta damdawi pawn nei lo a chhawkna pawh engmah an nei lo a mahse sanghar lukhai ah khan tlan thla ula mawngah khan a nia ka tia tiang chuan an han pawh vat a chuan a thla pawh muang a mei te an chhem a vawt a tia a khawsik kha lo tlun nasa lo khur nasa mei pawh engmah a han in hnuchhiah tur kha kan nei chuang si lo maw ka jacket hak lah kha ka tan a a then kha a ke tuam nan khan ka hmang bawk sia chuan ka lu kha high neck pakhat khan ka tuam kha ngai ve bawk sia tiang khan kan awm ve a chuan ani phei chu nia ka tiang khan zual ko information ten han pe rum rum a kan han tlan chho a zan dar sawm pahnih ah khuan rawn thleng a chuan kan khuaah hianin an han awmpui a marawh chu septic nasat em avangin kawlkulh lamah kan zawn thla leh a kawlkulh damdawi inah an han enkawl ren rawn a mahse e Aizawlah ri far ngai ni hin tia Aizawlah an ri far leh a chuan Aizawlah an lo zai a a ruh te an lo paih a tichuan Aizawl train rawn phur chho leh a kawlkulh ah Aizawl tangin aw kawlkulh atangin ke in hlangin kan khuaah kan inzawn haw leh a ni. Chutiang ang chu kan han chanchin tlangpui te kha chuan nia maw? Aw, a va ngaihnawmin in va ngainat awm em aw. Nia. Chu tan pawh rilru a lo hreawm ve khawp mai. Ni e. Em mai a. Ni e. E. Tunah nia mahni kha chu him duh ngawr ngawr ila chu ka him thei mahse hei lai hi tam takin tawng leh la zawhna min zawt nual thin a a tawng leh dawn la i chhan leh ngam angem tih te pawh hi min zawt a e ngawi teuh heng ang hi chu sawi thiam a har khawp mai amarawh chu tawn chu ka duh tawh lo a amarawh chu kan tawng leh anih chuan tlan chhiat hi chu ka tum chuang lo ka tia tin khalaiah khan ka huai vang em em pawh hi ni tain ka hre lo a Pathian khan min pui aniang ka ti mai a tiang tak mai a ka zuk rik ve buan buan na chhan kha maw chuan kan venga pasal tha ber nia na ching khan kan sawi tawh Pu Lalbiaka phei kha chuan Aron kala kan ina min ron ompui lai laya e tuangte chuanin angu ma hian i khong ma sa ni an tia a kapa kut chu ka thak man meu ka thak man mi alo kan ka zuk thleng thla kan ding chup kha aron ding chuta ka sa main akut ding lam khan mi vai fu hala chuan mi bo pe ta mi se bor bor ngal runguta ka tiamo a shom hle mai in khalai in ka chu tiang ang chu nia kan han ton dan te kan han di dan thung chu ania a kapa phei hi chuanin hata tang kha chuanin ti to te su a a voi thum na hi chuanin i thiang min tiamo i dam damin i om lo mai ang a te min tia na hlom ve khom mai a chu lo wa ka thil hlo em em mai pakhat chu i sakei na min ti thai khan a ka trap lo chu hi ni ringot mai ni pasal thain ti viau si khamo zana ni si ka mu thei si lo wa ka mu tha thei si lo wa lai tin ka sun kual thina min kual mai a tang le hei sangal khokang deuh te khana ti mo kha kha chu a ka thil tona chuan rap thak ka han ti pol ania chu lo le chuan dari si a sonin dari si pui kan dari si ni si pui tak mai hi nia chu kin an beina sa em em mai chu mi ka chan zan chuan ka hlau em em mai a dar som pakhat vela kan mu hil kan meng kha a khur chhung atang hian a hei laser light an tiang chi hei no panglom kan han tiang chi eng deuh bai anga mi ron chhun ang khan mi ron chhun ta a e kha ya mak ngai vele nge ni tang le ka tia ka chuk don chuan min fak tu kha ka hlau bok sia kala om don chuanin a kha tiang khan min ti ka hlau bok sia e ngai na ka hrelo re reng chu tiang ang deuh chu ka ni ke hi nia i sa te lo ka pin lo ti ve thin po lo ni mai la thlan mual te hi ka hlau re mo an soi take nia pasal tha te hian a chen chun ti hian thlan mual tel thleng khian min han tha hei puzora ma phei chuan in mi hre thiam em em mai thlan mual ka hlau ti hi tia kan soi hi chuan local ro sai hnung ka lo zui nge hian ti mai a hianin khowar don hnaia te hian min hruaia min han da thlan mual pela hian le ti kha chuanin o an ti o le ka tia ram lam hoya thim pawh khan i se ka kal ve mai a ka kal ngam mai a hian ram hoya thlan mual ka kal ngam lo wang hian thing koronga te hian ka riak mai mo thing bul phena hian ti hian ka riak thin alom chu tiang riak ngam si chuan ngai thlan mual chu han lo tlat mai lai ange mo om zian ngai le a ka ngai tu na suang tu na kha ka hlau pui chu ni ber mai mo a i thla na tang te hianin enge mo hi ron thom phutang ti vel mai mai kha ka ngai tu vak vaka ka tiang kha ni ani ta a om ve thei ani tiang hi ya se tu na hi chuan pathian khoi na zara a eng a pokal don ni la ka hlau bik to lo mo than mul hi ka hel na ka hel a lom ti hian ka holamin pal tlanga ngai le ka hel mo kal ve ngai le thi mani chuan mi ka in hrui ti ra chu ti chuan lom ka kal thin le a va re thei thak ve o e tlat mai a mak ve do ni kalama khan ro sur ve em sur nang nian sa em em khopa hei kom na po hi ni ron sa ka in son ri hotalom hei ta chun ro sura amaro chu a boi lo tura ngai la chuan i lo khati lam soi ta ka chuan si cha na khan lo that kha tum kha nei ni lan soya kha mi si chan chin le i lo dan i chan vel dan le enge thomi hriat ti vel te kha soi tura obe i lo ngot ringot nia hetiang han lo em em mai voi khat ka nei chu mo ke ma hi hi tia ring hain thingang tlat hian ko mo mo i sakhi ka chang ani thlan wong par hi kang ania ti khan ka khat to khan ka chhun ris mai mai ta mo chuan a ti hian ka hlau ka khur tlat mai kha enge zan in hi ti em em ka hlau le enge um je niang le ka tia chuan ka om rei ngam talawani chuan ka ho ta dei mai ti khan chuan Ka haw ta vang vang kha a tukah khan hei ka thian sabeng te lo kang var mawngah hian a nia. Chuan a ni chuan thlam an nei tawh a. Chuan ka pa te pawn chumi bulah chuan lo an nei tho a, thlam an nei tawh tho a. Chuan kan haw ta kha tukah khan an va kal kha e keipui kan lo mawng atang khan ka kalna hnu atang khan tiin a rawn kal a. Mahse ka pa te thlam ral mai khan ka kai chho a kei chu. Chuan ka pa te lo ah hetian kawng ka han pawh chho mai a. Chuan tikhan ka kalna ah chiah khan rawn kalin tikhan a kawi chho ta. Chuan an thlam te pawh kha a han lo kual a maw a han lo kal a. Khatiang ang a thil han hlauh a ang hi chu ka nei ve zeuh zeuh a. Amaherawh chu thil khatia va hmuh a va hriat ang ang hi chu ka nei lem lo. Hei ka nauten phai ramah mihring ang an ni a, an hmel chu an zuang a, a thang em em mai a, rim chhe em em mai a, pathum a nia ka hmu a. An tiang ang kha chu ka hmu ve lo kei chuan maw? Kha kha kan an kawm tawh em chu mi tawngtute chu? La kawm lo. A saza hmuh te pawh kha mak khawp mai kha kha maw? Aw chungte pawh chuan engtin nge an tawn dan le? A chu a ram vak khan a tawng kha nia maw? Aw. Khatia an hmu an han tlan an hmu an um thla kha an rawn ding a, an hmel hi chu mihring hmel a ni ti. Aw. Tlat mai a. Chuan an rim kha a thang em em mai a, rim chhe em em mai a tia maw? E. Chuan thil ni thei a kan rin ve leh na chu khami ah proof nan te pawh kan ti deuh a. Chumi a hmuhna lai sachin rawh kawn kan ti mai a, chu laiah chuan ka nau nen hianin sa kan chang ve leh a. Kei chu a piah daih ah ka chang a, ka nau kha chutah chuan ka chhang chhang leh hian a chang a. Mi rawn phone ta, hei phone pawh Nokia rawn chhuak hlim tel a nih lai khan a nia. Tah chuan mama i ka satan hi dik lo reng reng a ti enge nia tia a a thang si rim chhe sia tiang te chu thil hriat theih chi ni lovang tih ka awm duh tawh lo, ka chang ngam lo, ka haw dawn, ka kal sawn dawn a, i chutah chuan ka lo nghak mai ang che rawn ti ta e, chutiang chuan aw ni e lo kal sawn daih rawh ka ti a maw? I kha kha an han sawi kan han sawi an han sawi an han sawi hian an than dan te kha a in ang viau mai a maw? Chutiang ang chu nia an ni kha chuan an hmel ngei an hmu ni. Kei chu hmel ngei han hmuang em em ka nei lem lo a. Amaherawh chu hei han hlauh ve em em ang chi te leh nia sakeina min han tih thaih ve deuh te pawh kha kan hria. Chumi sakei min tih thaih tu te pawh chuan chumi ka savawm i cheh tu pa ka thianpa pawh chu chumi min tih thaihna lampang khu mawt mual kan ti mai a. Chu lamah chuan a zuk kal chu a ni pawh tih thaih a, a haw ngam lo. Tin a mite kha a rawn phone ringawt mai a maw? Min rawn hruai ringawt mai teh u. Hei min kual min kual mai a, en atangin min kual tawh a, min en laiin ka hmu thei si lo a, a rawn kual hei a thim tawlh tawlh a, min kual kual hnai tawlh tawlh mai a. Ka chhun fuh thei bawk si lo, ka chhuk ngam lo a rawn ti a. Mi patling panga the thaw kha chuan an zuk hruai a ni awm e. Nia. Te pawh kha awm ve a ni. Chutiang deuh a han tawn deuh chu i nei chiah ve lo ni maw? Han hmuh deuh thaw ang tak kha chu. A, ka nei lem lo ve. Ka nei ve chhun hi chu hei keite pangai an tih kha Tlang pheiah sawn ka hmu a, ka chang chhuak a. A kha kha kan hlau em em mai emaw? A bial cham mai a, chu chu ni mai a, chu lo leh ah chuan i ka pathua nen hian i ramdumah kan ram kal a, zawng rual hi rawn um thla rawn hawk thla vak mai a. Chutah chuanin i leia tlan zaw zaw mai hi ka hmu a, chutah chuan sakei khan a rawn um thla a, chu chu e ka hmuh leh chu ni mai. A bak hi chu hemi a keipui han tiang chi vel hi chu e ka hmu lem lo. Hetia a hnu kan han hmuh hi ni mai emaw? A bak hi chu tulaia min tih thaih tu a kha ka hlau em em a. E kha kha chu awm ngaihna kha mi ti hre lo khawp mai a. Mahse mak ve khawp mai a khami zan khan e. I sakei ani tih ka hriat khan e ka ngam lo che a ka cho lo che ani tih ka hrilh a che. E chuan marawh chu hei ka haw nghal dawn a min zui zel a min tih zel chuanin e ka ka chhun fuh che chuan ka kap dawn che ani mai a ka ti leh a tikhan ka be biang khan ka awm a maw. Chuan ka haw phei ta lawm pi lui ngaw ah khan light bulb kha len chat ta chu e ka tah vak dawn kha chuan ani thei bawk si lo a a rap thlak khawp mai han au vak kha chi bawk si lo a mahse engmaw ti ti khan ka light kha a bulb kan pen a kan tia ti khan kan ti vel kha e a rawn eng leh thei ta aw ta zar zar mai ni chuan chu lo leh ah chuan sakei ve thoina min tih theih tumin vahrit ka kah tum chuan min rawn tih theih a tah chuan kan hlau em em khawp bawk a a han sawi dawn chuan a sawi tur neuh neuh hi chu a lo ram vak chhan na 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 chuan a neih chu kan nei ve deuh zel a khami tum pawh khan min rawn zui zel a vahrit hi pathum ka kap thla a pahnih ka chhar a pakhat phei chu ka chhar ngam lo a ka hawng a chuan min huanah hian tung hmun gate an nei a gate te pawh chu zawi te in ka khar a ka hnung lam kha khat tawk in ka chhun zel a chuan hetah khaw bul tak tak tawh ni tunah phei chuan in hian kan va zar zawm tep tawh tih ah hian khalai chuan vawk te pawh ramhnuai an la tlat tlat a dai velah hian chu chutah chuan sanghal kha kawng sirah kawng bul te ah khan lo ding niin kan kal phei chu le a lo hawk phut man tlan tha chu a a kan hian ka kang dawr dawr mai mawle ka hlau khawp mai kha pawh. Nichina si i chan ka rawn zawh che kha maw? Kan pa in a zut chang ve a, eng emaw nina far fep fep te kha hria tih te kha awmin ka hre deuh a, hun hran nge enge? Nia, kha kha ka la sawi lo a, Dari sia khan hei thil hruai a nia huai sen deuh mai hi nia a sanghal buah te pawh tia lak loh chuan mu mai mai a nia chumi dari sia kan han riak kha a ngawi teh u zanin chu mak khawp mai mahse ka mit vai ah hian ka in puh ber a khatia dar sawm pakhat vel ka mut chhuak lutuk kan mu sek kan thing sek kan mengah khan a khur atang hian eng deuh mai hian ka lam hawi hian mi rawn chhun a a ka ti thei ngang lo a ka rawn haw thla ta mai ka tia chuan dar sawm pahnih leh dar khat inkar velah khan ka naute ho mutna chu ka thleng a an lo mut tui em avang khan engmah sawi lovin an inkarah ka mu ve mai a chuan zingah khan ka sawi ta a ni chuan dar si lama insawn chho ngu kan tia chuan dar si kawr kan zawh chho ta leng kir a awm a chumi hnuaiah chuan riak turin kan inbuatsaih a tah chuan pi hruaia khanin a kei chu uairin helaiah hianin kan chang ve leh reng reng te nizan a i thil tawnna bawrah hian a ti ta a pawi chung hei ne kan tia chuan chang turin kan hmu chhiah ta a awm khawm kual ta keini chu kan tlang chho ta daih a chuan a han chang ta thingah khan chuan a tian thu kha thil khan tui a tia ani chuan va hluk zun aniang a tia mahse tikhan mi kha a far a far mai a ti chuan tiang ka bawp hi kan dah sawn daih chang leh ding zawng kan hawi daih pawn mi far thuah vei zawng kan tih pawn mi far thuah tia enge mawn dawn kan khawi a kan hnim a engmah rim a nam bawk si lo a a ti leh a chuan a hnim hrimin uairin Ah, mi te kha in rawn chhun pup pup a, light eng khan a ti a, ngawi teh ti hruai i vahna ram leh i thutna ram kha chu kan hria, ka vahna ram chu khitah zawlh nghak ko hnuai daih a nia, a hlat pawh in hlat lutuk reng reng alawm ka ti a, ani leh en lai chuanin eh a rawn eng em ti, eng e ka bula hnah thil hi pakhat pahnih tiang hian ka chhiar thei a ti, chutiang chuan a tawng ta, ani pawh chu a rawn haw ve leh ta deuh mai a maw, chuan Chu lo pawh chu vawi khat pawh chu kan riak leh a, chumi sih bulah chuan a hei a changa te khan an han chang ngam ta lo kan naute ho khan. A ngawi teu khi sih khi dik lo i eng emaw chu awm a ni an ti a, chuan thawm deuh reuh kha kan hre ta a ni. Mahse kan han fin fiah ta kan han kal ta pakhat mai kan nih lo vang khan marawh chu kan han thlen kha chuan chutiang ang em em a thil han hlauhawm leh Eng emaw ang tur kha chu kan hre leh tawh chuang hauh lo maw? Amaro chu si hi chuan engemaw boruak hi chu a nei ani tih hi chu keimah pawh hian ka ring ve ta maw. Pakhat ka kawm phei chuan si zawng zawngin huai a nei vek a, an luahlum that leh that loh deuh khan huai a nei leh nei lo niin kan ngai mai mai a, tiang zawng te khan a sawi hial a maw. Aw nia, a khang te pawh kha thil ni ve leh thei tho mai chu nia maw. Keini lamah hi chuan sih han tia hi chutiang teh chiamin kan nei lo a, dari sih saw a ni leh a ni deuh mai a. Tiang ang chu kan va kalna leh kan va chan ve thin a hi chu ni mai a maw. Nia kha kha ka thianpa kan nauina an han tawn dan ka bula rawn sawi dan riak ho kan nia maw. Chutiang chuan keimah khan a zan khatna khan kan tana kha ani kha chuan han fin fia ve leh hrim kha duh ve thu deuh te pawh niin kan hria maw. Amah hi inpuai sen tak pathu uar lo tak i ani bawk a. Tiang chi chu ni. A tawng mak khawp mai chung te pawh chu thil mak a tling ka ti. Nia. Mak ve deuh ani kha kha chu maw. Kei ka mit thla hian a la awm reng tun thleng hian khalai mi kha. Mak ka ti tawp thei lo ani. Thil hmuh ve tawn maw. Amaro chu hei la chi han tiang zawng te ang chi ang te hi chu engmah sawi ve tur keimah hi chuan ka nei lem lo. Ka ka zo tum che ni ma se chu sawi ta ngai lo ngai tai la. Ani le mi na an hmu thuan sawi hi enga nge engtin nge i ngai a ngai dan te an sawi turin nei em i oi zawng ani em. Ni e hi hi kei chu mak ka ti ve a. Tin nia kha kan saka wang lai ve deuh khan huai ri nei chu la chi te pawh hi zawl ve nia nga te pawh kha min han tia kan zawl lem lo thang lai khan engmah zawl ka nei lo a. I Pathianin a min pe kan harsatna leh kan re theihna te hre rengin Pathianin min pe a ka ngai hmiah mai a kei chuan. Amaro chu nia la chi zawl han ti te hi nia hei i rambak mi chuan heng in channel te hi kan hlut em em mai a kan ngai thlap tein kan lo thlir reng mai hi ni ve a. Amaro chu nia tam takina an sawi a hi chu i oi ve thei na lai chen chu kan nei tho a. Amaro chu a then tam takero hi chu keima ngai ve dan ani chu ka sawi ni. Kan uar deuh nge ni o te kan tia maw. Nia om thei ni chu chu. Nia hi mak ve deuh mai nia. I sawi mak tum hrim sawi mak tum hrim hrim thil hi a awm ve ka ti ve a. Nia i thei te khin an ke ni te pawh nia kan ram wa khan tun min rom zo leh kan hanin kom boruak ah pawh hian thil ni deuh reuh si a hrula mak deuh a sawi dan kha a awm ani. Mahse kei chu hei hi chu keimah hi chuan ka dong chiah lem lo a, ani na ang chiah chiah bak lo hi chu sawi dan vak pawh ka thiam chuang lo maw. Thil mak sak tawng ni ve hrim hrim i duh chi te pawh hi kan awm awm chu te kan ti deuh rum rum ani ka tawng kan huat thu su a. Ve thei tho ang chu pawh chu mihring zia kan ang lo a. Mani ton lo tawng ang hanin sawi mai te pawh kha thil awm te pawh ani tur anga ang mihring zia kan in an lo em awangin. Keimah chuan khami chungchang ka han sawi tai la. Na kom tura an rawn the lu leh mi rawn pek number mi rawn pek ho kha an khua mi tena an chanchin an sawi ang kha chu ka phone a ka kawm mai zel a. Khan a enge a dik enge dik lawang tih kha an in rawn si se kha alo har ve khawp mai an khaw mi te han phone leh khan. Ani khaw mi rawn pe tu te bak number kha han zawng chuak leh han leh chawp tur chuan thil buai thlak ani kha tiangah khan mi na hei chu ni em em lovang a an han ti awm ang deuh han kom pawh kha ka lo nei zeuh zeuh ni pawn a lang a. Ang kha chu keima thiam lo pawh kan ngai phal bik lova. A dik alawm khlai kha chu nang ma lamah hian dem a tur awm mi lo a. An nang kha chuan nei rawn tum taka kha chu an thil tawn kha ni mai a. Amah chuan tine kan sawi tawh ang khan mi in an thil tawn lo deuh hlek te leh a thu engemaw ang deuha an han sawi a zel din thu te pawh hian thil hi a sawi mak theih viau zel a ka ti ve a. Tu man kan tawng ngai lo lamah lo ngai lo se mi an ti e kan ti ani hauh lo a. Amaro chu tin nia heng la si chung. Heng nia la si chung chang han tiang te pawh hi nia hetiang te pawh hi a a awm lo chu ka ti miah lo. A chhan chu hei Bible han en hian ramhuai te an awm a, khang te te pawh kha a a duhtu tan leh englo enge a lo eh hmu duh tan chuan an va in lar ve thei tlat mai a maw. Khang avang khan khang ang kawngah kha chuanin i e ka awih miah lo tih tawlh erawh hi chu tha ka ti chuang lo a. Amaherawh chu nia tam takina hemi an rawn kawm tawh a ka lo ngaihthlak ah hi chuan ah an chuti deuh ka ti deuh em ve aw han tih tep hi chu ka nei ve deuh thin hi ka ngaithla ngawr ang reng a maw. Aw a ni khawp ang. Nia. Me. Khang vel a kha na mahse tuman huat thu ah lo la lo se an lo tawng ngei a nih pawh khan an lo tawng ah ngai leh ta mai la maw leh mai na. Khang kha chu. Nia.